Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana indona tih thupui hmangin Pathian thuchah tawite kan ngaithla ho leh dawn ang a. A hma khan indona tih kan ngaithla tawh a, tunah hian a then hnihna kan ngaithla ang a, a then thumna tur hi remchangah kan la ngaithla leh dawn a ni. Philippi bung khat chang 30 thu hi lo chhiar hmasa lawk ilangin indona keimah a inhmuh thin, tunah pawh keimah ah a awm tih inhriat, chumi ngei chu in neih ve tak hi Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hiram Johnson chuan indona a lo thlen a hliam tuar hmasa bertu chu thudik hi a ni a lo ti a. A dik khawp mai. Lali chuan Chinghne zinga beram awm angin ka tirh che u hi a tih ang deuh khanin khawvelah hian indona leh inepna awm thin a. Ringtute hi a tuartu, a victim, persecuted, tih duhdah tuartu kan ni fo thin a ni. Kan nunah hian kan tuar loh tur thil tam tak kan tuar chang a awm thin a. Kan nihna ni miah lova mina min tih mualphona te pawh kan lo tawk tawh mai thei. A chang chuan mahni insawifiah ve chakna te, Kan dikna tarlan ve hrim hrim chakna te pawh kan nei fo mai thei a ni. Nimahsela mi zawng zawngah a insawifiah theih vek lo avangin chu chhungril lama rilru indona chuan kan nun a bawh chau fo thin a ni. Hetah tak hian Paula chuan mihring lama thiam channa aiin thudik hretu Pathian lama thiam channa hi a dah pawimawh zawk fo thin a. Hei hi vawiina kan zirlai atana pawh a pawimawh ber niin ka hria. Engemaw harsat nai tawk a, engemaw chungchangah tih hmingchhiatna te pawh i lo tawk a ni maithei. Mi zawng zawngah i insawifiah thei dawn lo. A pawimawh ber chu Pathian mithmuhah i dik a pawimawh a, chu chu Lalpan a hria nih chuan insawifiah vek te pawh a tul lem chuang lo. Hei hi ringtu chuan kan thlir thiam a pawimawh em em. Mahni dikna tan ve tlat te chak awm thin. Jopa ngei pawh khan ka tihsual awm lo he ka tuarna hian ka dik lohna awm lo. Ka dikna hi ka tan a ni a ti ngar ngar thin a ni mahsela chu chuan thiam a chantir chuang lo a ni. Hetah tak hian Paula chuan mihring lama thiam channa aiin thu dik hretu Pathian lama thiam channa a dah pawimawh zawk fo thin a, kan sawi tak ang khan. Chuvangin Pathian thlarau tanpuina a kohhran a phun. Philippi khua kohhran ho hnenah chuan, Indona keimah a inhmuh thin, tunah pawh keimah ah a awm tih inhriat. Chumi ngei chu in lo neih ve tak hi tiin a lehkhathawnah hian a ziak a ni. He lehkhathawn a ziah mek lai hian Paula chu tan inah tang mek a ni tih kha hria ila. Paula kha mi tam tak chuan engvangin nge tan inah khan a tan tih an hre vek lo maithei. Thenkhat chuan an chiang viau ang. Chu chu Paula kha a insawifiah vek a tul lo. A chhan chu a tan chhan leh a tuar chhanah khanin a chiang em em a ni. Paula'n he thu a sawi chhan hi a pawimawh em emin ka hria a. Philippi khua a ringtute chu Lal Isua an lo rin tak avang khan An thinlungah tha leh sual indona a thleng reng a. Krista ringtu nih chu khawvel hmelmah a insiamna a nih tlat avangin, Krista an rinna avangin an tuar loh tur tur an tuar phah chang a tam em em a ni. Krista an rinna kha bansan sela chuanin An thil tuar tam tak kha an tuar chhunzawm tawh kher lovang tih a chiang em em. He lehkha thawn lai ngei pawh hian Paula hi kan sawi ang khan Krista a rinna avang leh chanchin tha avangin lung inah tang mek a ni. Nimahsela, thil sual tih avanga tuar ai chuan Pathian rem tih zawng a nih phawt chuan thil tha tih avanga tuar hi a tha zawk tia tirhkoh Peterana a lo sawi ang khanin Pathian rem tih zawng anga chu thlarau indona ah chuan tuar inhuam kha Paula hian tha a ti fan fan a ni. Rilru indona Krista hi ka phatsan mai dawn nge? A hming avangin ti hian retheih huamin ka la rinawm ve hram hram zel dawn tih te. He thlemna hi a ka ti ve mai dawn nge? Ka lo do let leh hram hram zel dawn tih te kan nunah hian zawhna leh. A chutiang ang chi thlemna chu kan thinlung hian a tawng fo thin a ni. Hetah tak hian hetiang ang harsatna leh thlarau lam indona kan thinlungah a lo thleng a nih chuan inngaihtuah buai vak a ngai lo. He indona pawla a lo thleng tawh a kha Paula chuan Philippi khua ringtute hnenah khanin hetiang ang hi a lo tawng daih tawh a, a hmuhpuitu chu heng Philippi mite hi an ni tih Paula'n a tarlan sak ang hian kan nunah thlarau indona a lo thleng a nih chuan inngaihtuah buai hauh lovin Paula kha kan thlir a pawimawh a ni. Vawiinah hian kan hnathawhna leh kan thil tihna turah sual leh tha a indo leh dawn tih hre lawk reng ta ilangin Kan thil tih duh zawng hian tu lamah nge kan ṭan tih a tarlang fo ṭhin a. Chuvang chuan hrehawmna leh tuarna te, thlemna leh rilru natna kan tawh chang apiangin Krista tana a rinawm avanga zel tang pawla hi i hre chhuak fo vang u. Dik tak chuan ringtu ramah hian Lal Isua vanga tuar tur te a tlem em em a. Harsatna leh manganna leh tuarna lo thlen hian kan nunah thlarau indona an nasa zual thin a ni tih hria ila. Tih tava inkhawm tawh loh te a, chutiang chuanin thil hrang hrang kha kan nunah thlarau indona lo thleng thin. Lal Isua i hmangaihzia tarlanna turin engtia nasa nge i tuar ve tawh? Lal Isua'n i tan eng pawh ka huam. Enge ka tan i huam tiin min zawt a, hrehawm mahse Lalpa, rinawmin i hnung ka zui zel ang che. Nangmah zuitu fel tak nih ka duh e tiin Lal Isua i ṭan tlat ang u. I nunah indona lo thleng a nih chuan Paula'n indona keimah a inhmuh ṭhin, tunah pawh keimah ah a awm tih inhriat kha chumi ngei chu inneih ve tak hi a ti a. Lal Isua neitu kan nih chiah hian chu indona chu ringtu zawng zawng ah thleng ṭhian a ni tih hriain Pathian ṭanpuiin a dilin Lalpa lam kan hawi fan fan a ngai a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Lalpa, nangmah ringtute hian Paula nuna indona awm ang kha nitin kan tawng ṭhin a. Khawvel hian a do tlat che avangin keini pawhin i hming avangin do te, ep te, tuarna te kan tawk fo thin a ni. Kan hlauh ber chu vawiinah hian i tan kan ding nghet reng lovang tih hi kan hlau thin. Chuvangin khawngaih takin vawiinah hian he thuchah tawi te kaltlang hian a ngaithlatute zawng zawng leh a sawitu nunah nangin a tharin thu sawi la. Kan hnenah he thuchah hmang hian thu sawi chhunzawm zel ang che. I kraws hnehna nen kan nun thlaravin min tuai thar leh la. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen.